Vo into strawberry le marshmallow kan ei do na hi flavor shang ania mo he yang te no enola chuanin whipped cream nen chuan heta han tea black tea kan nia chan chu a thlum don lo tuka chu wang nia whipped cream hi strawberry hian Laugh heart. Tha star ngati whipped cream hi aman inti kaman na chanchu whipped cream kaman na chanchu strawberry hi athum vak lo ma
kan lo exerta a ka channel te kha in lo la subscribe lo ni chuanin min lo subscribe sakula chuanin lo like te kha min lo click sak choi choi wala cha min lo share sak bokula video hmun tak tak ron ti zel ka tuma ka khata voi khatba ka ti theiro chhan chu e tiang theng phei chu sugar te tam top ni chu abikin khami mas mo lo phei kha chu mo chu wang chuanin thil kha e vak vakhi har sa ve ni chu tiang khanin masika khata voi khatta ron ti ka du'a chu chu wangin ka ron ti nga chang cha mizo cho te po karon e nga karon soido ni ha ilo enjoy ka base ya next video ka in hule thau nga panale tam takin man som cho sala ka helai kan channel mi big poisa hi chu I enlaw kay man atul angin ka viewers se tan te mang katuma chu wangin min law share sakula na kina giveaway te po kan lati nga mo Jason Tori ha chu dang ni chu ta chuanin mukbang a big hi chuanin poisa hi chu adang don ni chu kam man na po chu wangin giveaway te kan lati zel theina tur chuan subscriber te le viewers te kan nei nga nga ya ta nga khan in puina intel law chuan eng ma kan ni law ka ti ha chu min law pui ton sang sang ka loma cha min law pui zel turin karon ngen bok chaw ni in zavain ni man nuam ve ko o nge mutui ve ko kan ti zo don bye bye ve ko le